Ele kan ar an tui thahnem ve viau tawh mai a nu ber in chhar nghauh nghauh mai. A rawn luang dem dem mai a ni heta tangin ti hian a rawn luang a rawn chhuak a a luangin a rawn luang a ni ber mai a rawtui hi a hlimawm thei a nia aw khawl a that a engkim kal tluan hi chuanin a rawtui chhar hi chuan a hlimawm ve chiang a ni. Ha pawh hi kan hre lo. Nu ber powder lo inhnawih lo a. Thupui lo em mai hnathawhna te chuan tumah min hmuh lo. Min la duh suih e an ti vel a nih chu. Tikhan chhar ta nghauh nghauh mai a. Artui hi ahh hei hi a tehna a nia 48 gram chin hi an la a company lamin hei hi ah commercial commercial kan tia hei an tih alo nuai ang then chu hei hi double egg double egg an tia a lian lutuk hei maw a keu thei lo chhungah mu mu hnih awm avangin a keu thei lo hei double egg a rawn tam chho tan dawn a. Eh hei hemi a tehna te hi company lamin teh turin min tia ah 48 gram chin hi kan an la a 48 gram chin hi chu chu heng a te hi a rawn chhuak ta heng te hi a te a hei ka han teng a. I fori fori chauh a ni i sawmli kha kha chu ah a keu ve thei tho tur na mahse umm hei thlakim lo apiang kan tih ang deuh chi ang kha a nih hmel a keu ve thei tho na ar khan chak lo a tah hianin kan dah a chu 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 commercial a nia hei hi. A tha a tha hi tah hian hei card a full ta hei bagi engtin nge card ka tih a ni ho hian bagi an tia maw an lam dan ang chung te chu a ni a hei erawh hi chu commercial a intan a chin a double egg leh eh a te ho te a khi te a bal te. A piang sual hrim hrim te kha ah commercial ah a lai zawk ah hianin kan dah ta a ni tichuanin khi number kan nei ta a number kan nei a ziak ta nghauh nghauh mai a tah khan an dah a chu chu payment min rawn pekna tur tan khan kan number kha chhinchhiah ve a ngai ta a ni. Tikha a ni a ah hei hmun bih dup dup mai ar ho hi helai darthlalang te hian chuk reng mai a ni chu tikhianin engmah eitur an chuk reng mai chu nakinah thli thlanga hnuah chuan an hmui te khi a bil vek hetah a ral vek a maw tiang khan. Tiang kha ah kan nitin hna chu a ni a umm tiang kan tih rang ngam vak lo a muang changin an rawn chhuak a thenkhat te hi chuan an ti rang thei khawp mai a keini chu kan la chhar hlim a kan chak hlei thei lo super slow kan ni a artui chhe lah hi chuan ti hianin tah ah bawlhhlawh. Leh a ek them rawn kal bawlhhlawh ho kha tah hian an ta thla ti lang thui vak lo ila ben ben hetah artui eh ke emaw a dup ho emaw kha an dah thin a tikhan hemi nu berin helama chhar a keiin. Ah saw lamah sawn ka chhar ve thung ta ka chhar lai chu ka in la thei bawk si lo a sawlai helamah hian kei ka station a ni ta a umm tiang vel chu. Ka hnathawh te Lalpa zara kan hna nei ve chhun te an ni e. Le nu ber thlir tu te i bye bye dawn em? Thlir te tun Okay, ni rawh se aw.